Pathian lehkhabu thianghlim i lo chhiar ang. Hebraite hnena lehkha thawn bung sawm pahnihna, Lalpa thununna. Chutichuan chhumpui nasa tak ang thlirtuten min hual vel avang hian min tihnawk apiang leh sual keimahnia bet tlat chu i dah ve ang u. Tin, Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chu enin kan hmaa intlansiakna tur awmah hian chhel takin i tlan zel ang u. Ani chuan a hmaa hlimna awm avang chuan mualphona chu ngainepin kraws chu a tuar a. Pathian lalthut phah ding lamah khian a han thu ta a, in thlarau lamah in inthlah dah a, in lo hah loh nan anmahni chunga tha lo turin misualte chutianga hnial kalna tuar te chu ngaihtuah teh u khai. Sual deuhin thisen chhuak khawpin in la tang lova fuihna thu fate zilh anga zilhna che u kha in lo theihnghilh ta e. Ka fa, Lalpa thununna chu ngai nep suh la. A zilh hava i awmin inthlah dah hek suh. Lalpa chuan a hmangaih chu a thunun thin a, fa a lawm apiang chu a vaw thin asin ni tih hi. In tuar hi nangmahni thunun nan a ni, fate chunga tih angin Pathianin in chunga a ti a nih hi. Pa thunun loh fa nge awm ngai le? Fa zawng zawl hlawh thin thununna chu hlawh lova in awm erawh chuan fa tak ni lovin sawn in ni ang ang asin. Chu lo pawh chu min thunun turin kan ti sapa te kan neih kha chungte chu kan zah si a, chu mi aia nasa zawkin kan nunna turin thlarau te pa thu thuin kan awm dawn lawm ni? Anni chuan ni rei lo te thu an ti ang zel, tha an ti ang zelin min thunun ngei tak a. Ani erawh chuan a thianghlimna chu kan chan ve theih nan kan thatna turin min thunun zawk thin a ni. Tin, thununna reng reng hi tuar lai chuan lawmawmin a lang lo va, lungchhiat thlakin a lang zawk thin. Tuar hnuah erawh chuan chu mi a sawi zawi a awmte tan chuan rah thlamuan awm tak felna chu a chhuahsak thin. Chutichuan kut uai thla te chu char rawh u. Khup zawite nen tin ke bai chu tih pelh sawlh lova tihdamin a awm zawk nan in ke te tan kawng ngil te siam rawh u. Pathian khawngaihna hnar loh tur. Mi zawng zawng nena inremna leh thianghlimna um rawh u. Chu mi thianghlimna lovin tuman Lalpa an hmu lovang. Fimkhur rawh u, chuti lo chuan Pathian khawngaihna ata inbo dah ange. Khakna zung eng emaw lo chawrh a tibuai che uin chu chuan mi tam tak chu tihbawlhhlawhin an awm ang a, chu chuan mi tam tak chu tihbawlhhlawhin an awm ang a, inngaihhmang te Esava anga Pathian zah lo mi emaw an lo awm dah ang e. Ani chuan a fatir nihna chu chaw vawi khat eiah a hralh a, chu mi hnuah chuan malsawmna chu rochun a duh pawhin mittui tla chungin thahnem ngai takin zawng mah sela, rilru inlam lenna remchang a hmuh loh avangin pahin a awm ta tih in hre si a. Nangni zawng tlang khawih theih, meia kang theih, mah kang te, chhum dum te, thim te, thlipui te, tawtawrawt rikna te, thusawi thawm awmna te kha thleng in ni si lova. Chu thawm hretute chuan thu dang reng an hnena sawi tawh lo turin an ngen a. Sa lam pawhin tlang chu khawih sela lunga den hlumin a awm tur a ni tih thupek kha an tuar thei ta si lova, an thil hmuh pawh chu a hlauhawm em em a. Chutichuan Mosia'n, Ka hlavin ka khur nasa em em a, a tih hial kha. Zion tlang te, Pathian nung khua, van Jerusalem te, chhiar sen loh ho van tirh koh inkhawmpui te, fatir vana hming chuang kohhran hnen te, Pathian mi zawng zawng ngaihtuahtu hnen te, mi fel tih that famkim ho thlarau hnen te, Isua thuthlung thar palai hnen te, thisen theh Abela thisen aia thu tha zawk sawitu hnen te thleng in ni zawk. Thusawitu chu in lo duh lo dah ange. Fimkhur rawh u, leia anmahni zilh lawktu kha an duh loh mah a, hremna an pumpelh si loh chuan keini van atanga min zilh lawktu hawisantute hian. kan pumpelh loh leh lo leh zual ang. Chu mi lai chuan a aw khan lei hi a aw khan lei hi a ti nghing a, nimahsela tunah hian vawi khat chu lei chang ni lovin van pawh ka ti nghing leh ang tiin a tiam ta zawk a. Tin vawi khat chu ka ti nghing leh ang tih hian thil nghing lo te chu a awm reng theihna turin thil nghing te chu thil siam te ang maiin sawn bovin a awm dawn tih a hriat tir a ni. Chutichuan ram tih nghin rual loh kan chan avang hian khawngaihna i nei ang u. Chu mi zarah chuan zah leh ṭih dek chungin Pathian lawm zawng rawng kan bawl theih dawn kan bawl thei dawn zuk nia kan Pathian hi mi kan ral hmang mai a ni si a. A thuthianghlim Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen.